DAOM, Bung 24 na Inchhunga kan luh hnu rei lo te ah Lalchhan chu an haw rawt a, Zobuaiin sawi dul a nei avangin kan la haw thei tlat lo. I zawt em? a ti sek sek a, kan inbe lai kha rawn hmu ve si a, ka zawt lo tih ngawt chi ni tawh hek lo. Thudik ka hrilh ang nge ka peh hel ang tih ngawtah chuan ka inkhap buai a, zep loah chuan ka hrilh hreh a ni. Bathlar lamah min pawt chhuakin beisei nei fe hian min melh ran a, Engtin nge chhan che sawi vat teh? a ti nghal sawk sawk a, Rambuatsaia min chhan dan kha chu hrilh chi pawh va ni suh. Ngaihzawng lama ngaihsak vak lo a nih ka ring ka ti ta ngawt a, a hriat thiam ve mai ka beisei. A va awih awm loh e, a hmel atang khan chutiang mi chu ni lo ang, mipa hmel tha te chu an lerh hiam hiam vek alawm, min duh loh vang a nih chu a lo ti hleuh mai a, a lo hrethiam nasa chu niin in inhriatna la rei ro ve em a, ngaih loh lamah ngai duh lem suh ka ti a, a ner nang ringawt. Bialnu nei emaw ni le? A neih chu ka ring sa deuh a, nichina i thiannu nen te khan awm awm em? A tih chuan lu ka thing vat a. An ni chu an inhriatna rei tawh, classmate an ni thin a, adventure club ah te pawh an tel ho a, thian pangngai chauh an ni, ka ti nghat nghat a. Inngaihzawn chu khawi lam, tawngkam tha pawn an inchhawn ngai meuh lo zawk a, an inphur ka hmuh laia ka ngaihdan te kha chu thleng theiah pawh ka ruat lo. Bialnu nei lo hlauh se ka van ti e, a han ti leh deuh vang vang a. Beidawn chu la tum hmel loh tawp mai. A nei loin ka hria, hmeichhia ngaihsak vak lo, ka ti a, ka rilru chuan hmeichhia ngaih theih loh zia ka hre roh roh a, ngaihsak lo tih te mai mai, an duh tak an tawn te chuan an ngaihsak khu chuk zel, kan chhai deuh tak tak teh ang, a ti leh ham ham a, a tawngkam a zangkhaiin a inrin tawk hmel hle a, a khawsa zia chu a lawmawm phian a, a mipa duhzawng mit lak pawh tum chuang hauh loin inring tawk takin a awm thei a, a awm zawk alawm le. I hmanhmawh vak na nge? Evisa lo kal pheiin a rawn tih chuan, Hmanhmawh e, ka ni in min lo phone tep tawh ang, ka ti a, ka sawi lai mekin ka phone a lo ri a, ka ni ngei a ni. Ka haw mek thu hrilhin Evisa chu ka mit mai a, Bete pawh a lo inpeih diam tawh a, Haw pahin bawng hnute lo lei kawi rawh aw, thingpui pawlh tur kan lo nei tawh lo a, ka ni chuan a tih leh hnuah phone a dah a, kan haw tur chu kawt thlengin min lo zui chhuak hlum a, Naktukah ka lo lam ang che. Evison a tih chuan a ngaihna ka hre lo hle mai. Bete ten hawn tum tawh em maw ni? Enge kan tih dawn? Ka ti vat a. I hre mai ang, tiin a nui deuh suk a. Rindan ka nei thiam chiah lo. A tha lam a ni em? Ka ti leh hram a. A tha mah mah lam, a tih chuan ka hrethiam ta chiah. Thlen hunah ka lo bia ang che, min hrilh chiang dawn nia, ka ti a. Lu min buk khum zauh bak chu a sawi zui lo. Min hrilh ve ang che u. Bete-a'n a rawn ti khauh a, a lo hrethiam ve leh tlat. Henry bike ngei mai chuan in lam kan pan a, kawnah dawr inhawng a awm em kan melh pah zel a. Kan veng thlen dawnah dawr inhawng a lo la awm hlauh a. Bawnghnute leh zan rilram huna ei tur eng eng emaw kan lei a. Bete pawn sikret leh ka tih rimtuina tur chi te lei a, a zu rim chu thup a tum ve nih hmel. Mipa ho hian an zu rim hi thup an han tum ve ziah a, an mitmeng a hriat vek zel sia. Bete rui phei chu tuman an hai lo ang. Evisa khan enge hrilh che tum, nizan lam thil kha ni em? tih ang reng min zawt a. A nih ka ring, a la sawi chiang lo a, ka ti ve mai a. Min hrilh ve zel ang che, an hre chhuak tawh ni lo maw? a ti leh a. Chu erawh ka la ring chiah lo. Evisa rin dan kha lo dik teh reng pawh ni se, anmahni an ni ngei tih fiahna tur an nei ngai dawn a. Chutiang an nei nih ngawt loh chuan engmah tih thei ni lo a. Engtia tih zui tur nge ka hrethiam pha ve tawh lo. In kan thlen chuan kan chhungte chu an lo la meng thap a. I nute in ka be tlang thei lo a ti che a, nangman han be rawh, ka ni in a lo ti var a. Ka bawng hnute lei chu la in choka lam a pan a, Betea erawh in a pindan lam a pan nal nal thung a. A rui bawk si a, mu nghal sela pawi lo zawk ang. Min siam kep suh aw ni, inchungah ka chho dawn, ka tih chuan i nutei chu biak theihnghilh suh, a rawn ti leh lang lang a. Ka chho chu utauin min lo zui ve thuai bawk. Bete pindanah a lut tlang nghal mai a, kei ka pindan lamah ka kal thung a, nutei ka han call chu a chhang har reuh khawp mai. Rei deuh hnuah min lo chhangin aw tham tiak hian a rawn tawng a, a hritlang deuh a nih ka ring. Mipa inah chaw ei fo loh tur asin, inneih hnai viau tawh mah se an inah chuan kai tam suh, a rawn ti hmasa ber a. Thian hoin chaw kan ei khawm a ka tih pawh chuan, Chhuak vak tam lo rawh, pasal i nei tep tawh a, i ni te pawn an thlahlel ve ang che. An sawisel vang che khan palzam lo la, a ti leh sap sap a, min hau ang zawngin engmah sawi lem lo. Min lo call ami? ka ti ta daih a. Aw hei, nau ka pai tih vawiinah ka hre chauh a, ka damdawi kha a tha tak tak a ni. Ka pum nuam lo ka va in entir mai mai ang ka ti kha ka nau pai thu ka va hre ta sia. Keini pawh tlaiah i pi te inah chaw kan zuk ei thla alawm. Min buaipui ka ngai dawn a nia, a rawn ti a, a aw ah chuan a phawr zia hriat theih. Kei lah chuan, Ka van lawm, ka lo ti hluai a. An inneihna pawh kum sawm lai a chuang tawh a, nau a pai thei dawn lo emaw kan ti hman tawh tak tak a, amah tluk zetin ka lawm ve hial ang. Lawmawm tak a ni, kan tawngtai chhanna kan dawng a nih hi. I paruata lah chuan mipa ni se a ti deuh reng a, keiin hmeichhia ka awt zawk thung a, i pi in a hming phua tum nasa mai bawk a, a ti siam siam a. I pu khan hmu ve hman sela tha tur, a tih laia a aw chu a zuai raih a, a hritlan vang nge a lungchhiat vang ka hre lo. A insult hraih thawm ka hria a, kei chuan thil dang daih ka lo ngaihtuah a, pasal te ka han nei anga fate ka neih ve hunah tuna nutei ngaihtuah ang tho hi ka la ngaihtuah ve ang. Ka nu emaw ka pa kha la dam ve se ka ti ve vawng vawngin ka ring. Rei deuh kan inbia a, a naupai a len hunah ka awmpui a beisei deuh a, Evisa pawn an insak a rawn vil dawn tho a, Mawitei te sawm ai chuan nangmah min buaipui la ka duh, ka hrisel lo lutuk a, chhiat palh ka hlau emai, a ti luam a. Kan hun hman dan tur hre lawk lo mah ila nutei tan na nana chuan ka inhuam thui khawp mai. Kan inbiak zawh hnuah Evisa chu ka va bia a, inah aw zawng a lo awm leh tawh lo. Ka kal chhuak lawk tih tur pawimawh awm leh thut a, a ti a, a aw atang chuan a hmanhmawh hmel khawp a, kan inzawt chiang hman meuh lo. Ngaih tha zan lo chungin ka nghak ve reng a, min lo call leh chuan dar 11 a pel tawh. Khawiah mawi kal ka lo ti nghal hluai a, kan kal kual teuh. SP te in atangin kan haw mek a rawn ti a, thawm atang pawhin bike ah chuang tih chu a hriat theih. Forever nen maw? ka ti leh a. Aw, Minister in min lo bia a, hmanhmawh deuhin kan va kal alawm a tih chuan zawhna hlirin ka khat a. Eng atan nge a koh che a? Lawmtei te inah chuan a mi a koh che? ka ti leh a. Ni lo, an inah kan kal a, kan sawi teuh mai. Nimin tlai khan a nau kan rinhlelh thu ka va hrilh tawh a, zan in tlaiah Zokima nupui nen an lo inbia ni awm tak a ni, a ti a. A sawi lai chuan thawm a reh duak a, Forever a bia in, Kal mai rawh, chawhnu lamah min lo lam dawn nia, a ti leh a. Bike tlan chhuak leh thawm ka hre zui a, in an thleng tawh nih hmel e. Thil min hrilh tlem si a, hriat thiam loh ka ngah te nia. Pu Zokima nupui lo tel ve dan te chu ka hre thiam lo. Lawmtei pa pawh ka lo ti zung zung a. Ka hriat ve chhun lah chu a inpha man lo deuh nuai a. Sawi chhawng dawn pawh ni ila ka sawi chhuak thiam lo ang tih tur vel a ni. Zokima nupui khan nizanah a pasalin nula riahpui a rin thu sawi a, a pasal a ui re tih chu a hriatna rei hmel viau tawh. Thanzuali nih thu ka lo hrilh a nih kha. He mite pahnih hi an inkawpna rei tawh ang. Thanzuali damdawi bil leh a mamawh zawng zawng tihsak thentu hi Minister unaupa hi nia. Minister thu hmu a ti vek phei chu ni a, kan Minister hian a fanu tihsuala ngaih vang a nih ber chu, a ti a. Thawk ka lo la hluai a, mi engzat chiah nge he thu ah hian bum ni ang le? Sual chuan sual dang a hring a, sual te tham te kha a sual lian tak a lo ni ta nih hi. Thanzuali accident ni a thil thleng vel kha a hriat belh i nei em? ka ti leh a. Kha kha buaina bulpui ber a nia, a hrechiangtu chu tlem te chauh an ni. Lala i awm tak loh hnu phei hi chuan Thanzuali sawi bak chu hriat ngaihna vang tawh hle ang. Thanzuali inbuan phawt loh chuan hriat ngaihna awm lo. Nawr deuh fe chu ngai ang. SP khan rem a lo ruat ang a, naktuk lamah thahna ah kan va kal dawn a, i duh chuan ka hruai ve ang che. A ti chu hnial lo tak ka ni. Ka kal duh, ka ti nghal tawlh a, a theih phei chuan Bete pawh hruai tel ve ka duh. Nupa inhmangaih miah lo te hi eng nge an chen dun chhan ka hrethiam lo. Zan in chu mak tih deuh ka nei a. Pu Zokima nupui khan a pasalin a ui reh sanna rei tawh thu sawi a, mahse a then chuang miah lo thung a. A tih laia a awri ah chuan a ngaihtuahna a buai ve hle nih ka ring. Nupa chu zungbun ringawtin a phuar lo alawm. Karah fate an awm tawh phei chuan inthen mai a rem tawh thin lo a. Fate tan hreawm an tuar chang chang thin a. Ka ti a, ka sawi lai mekin thil mak tak a ni, a rawn ti leh sup a. Tawngkam ka thiam loh luatah ka sawi duh ang pawh ka sawi chhuak thiam thin lo. Tawrh chhel vang nge dawihzep vang tih chu a lang mai ang. Khawvar hun nghah ngai nih hi, a ti leh chu ka bang bo deuh riau a. Tu chungchang nge i sawi? ka ti leh hap a. Ui repa nupui kha mawle, a ti sam mai bawk si a. A rilru chu ka hrethiam tho mai. Mipa hi chuan hmeichhe dinhmun hi an hriatpui pha ve tak tak thin lo a ni. Mipa thlirna atang chauha i thlir vang a nih chu a rukin a na thin ngawt ang. A fate fahra phal loh vangin a tuar tlawk tlawk a nih dawn chu ka ti a, min chhang zui lem lo. Rei deuh a ngawih hnuah, Hmeichhia hi chu hmeichhia in lo ni nge nge e, nuih zawh lek lek hian a rawn ti a. Forever a tawngkam ni awm a ni. Nu in a fate tana inpekna te, chhungkaw tana a inhlanna te chu mipa tan thil mak a tling te pawh ni mahna. Kei chuan Pu Zokima nupui chu demna ka nei hauh lo. Hmeichhe tam tak te he dinhmunah hian an lo ding tawh a, hetiang hi chu hmeichhia te chungah la thleng zel bawk ang. Nu chuan a fate tan a khawvel pawh hlan phal a, a nawmsakna leh hlim vena tur pawh ngaihthahin hreawm tawrh a thlang thin. Kei chuan dawihzep vangah ka puh phal lo. In pumpekna a ni a, hmeichhe tuar chhel tak tan lo chuan tawrh chhuah theih niin ka hre lo bawk. Evis, Lawmtei pa chu eng atan ngei va hmuh a? ka tih leh chuan thaw ka la hluai a. Naktuk atan eng eng emaw ka va sawipui a, naktukah case an khar theih tur thu ka va hrilh a nih kha, a ti sam leh et a. He pa pui hi thil hre chiang ang deuhin a awm a, hriat chu a nei chiang alawm. Finfiahna pawh a nei diam tawhin a nia ka rin ni. Min hrilh hmaih te i nei mial em? ka tih chuan a nui kur kur a. Chhingbawih, nang pawn khuavar i nghah ngai, dar 12 a ri dawn chauh leh nghal a, a ti a. A ṭawng tawp lam phei chu min bia pawh ang tawh lo. Min hrilh thawi thuak hlum a, min ti hre chak zo ve vek a, min ti muhil thei lo vek ang. Ka vei tut tut dawn, vui awka zeta ka tih chuan ka hriat chin chu ka hrilh vek tawh che alawm, a bak chu naktukah kan hriat belh chauh ang. I helhhawlh zualpui tih reh nan eng emaw kan ti dawn em niang? Phur hmel fe hian a rawn ti a. Enge kan tih dawn ka zawh lah chuan a nui huk huk a, thil tha chu ni lo phawt mai. Tunah hian fawh che ka duh. Tuna i mutna khumah ngei khan i hmui no che kha duh thawh tawk a. Lalchhuansang, ka ti vin hlar a, min ti zak zawk i a. Min lo pawt chat lo la, nin hmel zetin a la rawn ti zui a. Enge sawi tum a, in lak sexy vel i tum a ni maw? ka han ti leh rih. Biak si ke che ka tum mek a nih hi, i ngaithla duh lo ami? Ui a, zep lo ve thei mai sia e, em em thin hian a. A zahthlak i a, ka ti a, enge zahthlak, ka thiam viau a nia, nuam i ti. Ka dah dawn, ka ti deuh hmak a, dah suh, a rawn ti bul hmuk thung. Zahmawh ka sawipui dawn lo che, i zak thei lo lutuk, i nupui tur ka nih hi aw, ka ti kha kha a, ka ngei zawk. Nangte hi kan inneih hunah pawh i ui kawm tut rengin ka ring tlat, sim daih rawh, a rawn ti a, min ti dang lel mai. Chutia thupui duk dak em em lo a rawn neih takah chuan muthilh mai chu tha in ka hre ta a. Naktukah tho hma la, ka lo thlen hmain i lo inpeih dawn nia, tiin tha deuhin min mang tha zui a. Kan inbiak zawh hnuah ka ngaihtuah let neuh neuh a, mahni tein ka nui kar kar a. Tunah hian eng nge ngaihtuah ang? Kei chu min ngaihtuah ka ring lem lo a, a thubuai chei lai ngaihtuahin a rilru sawr bing leh tawh viau ang chu. Ka rilru lak pen hi chu a hnehsawh ve chiang alawm. Duh ngat sela chu min bawl phuan thei hialin a nia ka rin tawh ni. Ka helhhawlh tak tak nge mawni tho hmasa berah ka tang a, ka chhungten lo thawh chuan thingpui ka lo lum so diam tawh a, Betea erawh a mu rei ngang mai. Darriat dawnah zui lutukin a rawn chhuk a, a pen tawng a nih hmel e. A sam lah chu a han thur em em khawp a, chaw pawh chu a ei hlei thei meuh lo. Evis-an a lo bia che em? ka tih chuan lu thing mat mat a. Bia ka ngai tak, tih tur em em a awm tawh loh chuan midang rual a haw ve ka duh, a ti bul bul a. Evis-an a sawm si loh chuan ka kalna tur pawh chu hrilh loh mai tha in ka hria. Vanneih thlak lutukin U Tawi nen lunglenga kal an lo tum a, U Tawi thiante an va tlawh dawn a ni awm e. An hmanhmawh bawk a, thleng ka sil zawh rualin an kal chhuak a. Muangchangin kei ka insiam ve leh a, Evis-an min lo biak hun ka ngaichang pah reng bawk. Dar kaw pelh hretah ka phone chu lo ri a, min call tu chu Evisa ni lo. Pawnah ka nghak che, bung zeta lo titu chu Forever a ni. Tinge nang mai lo kal? Ka lo ti let ha a, hmanhmawh mai rawh a lo ti bak hlur thung a, Evisan a rawn tir tih chu chiang reng. Kan kawt sir lam deuhah min lo nghak ran a, min hmuh rualin a bike a ti nung nghal vut vut bawk a, kan tlan chhuah thleng pawhin kan inbe lo a, min biak loh vangin biak ka tum bik hek lo. Police thana lama pan nghal vang chuan Evisa pawh a awm tawn nih ka ring a. Mahse, thana kan thleng chu beisei loh deuh deuh ka hmu tel nawk mai. Lalei thiante ho an lo ding khawm laih a, a piah hla deuhah Lalei chhungte ni awm tak leh Thanzuali te nufa an ding bawk a. Thanzuali chu puanin a inkhuh deuh hlun a, min hmu chu min rawn melh vang vang a, tawi tein ka lo nuih nghe nghe. In lut ve thei dawn lo aw, Evisan a lo ti chu ka hrethiam lo nasa mai. A ni, eng atan nge min ko a? Ka lo ti let ha a. I hre ve dun ni lawm ni? Pawn atangin i hre phak dawn a, over a hi i lo hrilh ve dawn nia. A tih takah chuan ka awm a nuam deuh huai thung a. Ka beng hriatna tha leh lutuk hi ka buai phah fo a, sana chek ri tak ngial pawh bengchheng ka ti thin. Engkim hi ka tan a ring zual bik a, mahse tun tum chu ka ri hriatna vanga ka lawm ber tum a ni ngei ang. Rei lo te ah puitling ho chu an lut ta dial a, kawngka hnaih lamah kei ka phei ve thuai a. Forever lah chuan min zui hauh lo. Min zawt a nih loh chuan ka hrilh lo kher ang chu. Ngun lutukin inchhung lam thawm chu ka ngaichang a, ka piah lawka la lei thiante tawng ri vang chu nge ni hriat mumal pawh ka nei lo. Ka beidawng hman rum rum tih ah tawng thawm ka hre zui a, kan tlangval khan a zawh duh piang zawt sela kan lo ngaithla phawt ange titu chu SP kha niin ka hria. Hmanni a ka lo kal khan dawt min hrilh a, mahse i dawt sawi chhan kha zawh che ka tum lo. Ka zawh duh che chu engvanga haltu che kha hum tum tlat nge i nih? Lalchhuansangan a tih chuan a biak chu ka hre nghal mai a, Thanzuali chhanna hriat tumin ka beng ka dawh hnai sauh a, a chhang har reuh khawp mai. A chhang duh dawn lo emaw ka tih hnuah dawt engmah ka sawi lo a ti zawi sep a, a chhang tawi tek tawk hle. A ni, Pu Zokim, i nupuiin i ngaihzawng nei a hriatpui tawh tho che sia, Lilipui lakah khan tinge i la hlauhthawn? Ka tih a ni lo tih chu tum buai lo la, i sawi duh lo nih pawn i thurualpui ten an sawi tho ang, Lalchhuansanga chuan a ti leh a, thil engkim hre vek tawh hi a ang then. Ngawi teh tlangval, finfiahna engmah awm hawt lo a inpuh ngawt mai chu thil nih phung pawh ni lo e. Ka ngaihzawng neih leh Latei boralna hian inzawmna a nei chiah pawhin ka hre lo. Mipa aw dam thluam hian a ti a, a aw tang chuan pa zaidam leh aw kivin pawh nei ve lo hi a ang a, rilru tibuai tham chu tlingin ka hria. Rinhlelh harsa ka tih tak tur chi ni. Duh tawk lawk ang, hetiang chuan inhnial nan hun a duh rei dawn tlat. I puh ngawt chhan chu han sawi fiah hmasa zawk teh. Midang aw in a rawn tih takah chuan Evis a rawn tawng a, khami zana thil thlen dan chu hetiang hi ni. Thanzuali haltu kha, ka pi, nang mai ni. A tih chuan ka lo ka ho ringawt. Tunge puh teh daih hi? I pasal leh nula khawsa dun i hriat khan i thin ur a, huan thlengin Lilipui nen in um zui a nih kha. I pasal khan thin ur takin a hawsan cheu a, mahse i la lungawi thei lo a, nula awmna pindan kha i hal ta a. Nota inziah dan chuan i kalpui nu khan midang pun a tum a, i hlauthawngin kangmei kha i ṭhelh leh a ti. A sawi zel danah chuan i duh chu i hmu tho a, i pasal ngaihzawng nula hmel ṭha tak ṭhin kha a lan dan a danglam ta vek a. A tih takah chuan a chiang ta kuar a, Thanzuali haltu chu Pu Zokima nupui tihna maw? Hei chu ka beisei loh lam daih a ni. Eng nawt nge kha kha tu ziah nge ni? Lo titu chu Pu Zokima a ni a, tun tum chu a aw tang pawhin a lungawi vak lo tih a hriat theih. Lilipui Diary, hetah hian in chanchin tlem a lo ziak a, a pawimawh zual chiah. Evison a tih hnu chuan thawm a awm nak nak a, an ri deuh hlut a ni ber. I thil tih kha police hnena report tumin a vo che a nih hmel a, chuan nangin a aiah i ngei tih sak ve. I visa bawk a ni. Min vo tih chu a va awih awm loh ve. Lilipui dawt phuah chawp bawk em ni? Nutling aw hian a ti vin hluk hluk a. A aw chu a khur deuh a, a hlauthawng nge a thinrim vang hriat a har khawp mai. Chu lam chu ziak hauh lo, ka rin dan a ni. Chutia dawt i tih si chuan engvanga he nula hian hum tlat che nge ni? A thiannu a puh zawk daih mai a, inremsiamna eng emaw tak chu awm ang tiraw? Chu zawhna chu chhanna a awm lo. Tawng chun awm a, an phun zawi lutuk a hriat a har lek lek. I bialpa nupui nih vangin i lo ngaidam thei mai nge? Ngei awm ang reng zeta SP in a tih chuan, Tumah hmuh ka nei lo, la lei chiah kha ka hmu a, ka hmuh ang ka sawi mai ni, Thanzualin a lo ti vat a. A nih chuan la lei tih lo ni ta sela, phuba i lak duh vangin i that ta niang maw? Evis a aw bawk a ni. Ka tha ni lo, la lei nen kan inhmuh lohna rei tawh lutuk. Ka accident hnu tang khan kan inhmu leh tawh lo hrim hrim, Thanzualin a ti pawr ve hlar a. Nangmah bak a chunga hetiang ti duh tur an awm lo. Phone in in inbe fo tih hretu la lei thiante pawnah sawn an awm a, i huat zia an sawi thei vek a nia, kan ko lut dawn em niang? Evison a ti leh nghat nghat a, Min puh in tumna mai mai ni, la lei chungah phuba lak ka tum ngai lo, a ti leh a, delh rittu nei ang mai hian a tawng chhuak a, a hmel hmu thei la chu ngaihdan pawh ka siam thiam deuh zawk ang maw le. Vawi khat te pawh i tum ngai lo maw, i haw hle si a, Evisa bawk. Tum ngai miah lo, chuti em em in ka haw lo bawk, Thanzualin a lo ti leh hlar a, chuti em em a i huat loh chhan chu i pindan haltu a ni lo tih i hriat vang a ni em? Thawm chu a reh zui dak a. Ngaihtuah chiang rawh Mami, tual thattu a rinhlelh mek i nih hi aw. Mani nih chuan dam chhungpui tang thei nia, haltu che erawh in hremna pawh hmu kher lo thei. I case leh a case chu a dang lutuk, SP khan a lo ti duh a. Chutih laiin Pu Zokima lo inrawlh a, tih chi a intum mai mai ni, tih thain a tawng sual theih nan in nawr a nih kha. Khatiang chuan tisual lo pui pawh in inpuan tir thei ang chu, a lo ti khur khur a. Thu kan zawh loh te chuan lo ngawi hmiah rawh, i chungchang pawh kan sawi leh dawn, SP khan a lo ti khawlh a, a chhang zui tawh lo chiang hle. Tunge haltu che chu puang vat rawh le, a tih leh lai mekin la lei chungchang sawi turin kan lo kal a, pawi khawihtu in man ngei beisei lo kal kan ni bawk. Enge Thanzuali case nen inzawmna a neih? Inzawm lo pui inzawm tir in tum zawk a ni. Nutling aw hian a ti leh hlak hlak a, kei chuan a inthlun zum vek tawh zawkin ka hria. Pawi khawihtu pawh hi an lo thuhmun reng thei tawh tlat. Nula hi a falin kan dawp mai dawn em niang? Police ni awm tak hmeichhe aw hian a ti a. Ngawi rawh, in vak hmain a inbuan duh mai ka ring, Evison a lo ti ve zauh a. Enteh Mami, Police ho hian i inpuan hma chu vuak chi an hreh dawn lo ania. A tawp a na tak tuara inpuan tho tho ai chuan tha deuhin sawi tawp mai rawh. Lilipui kha i tha ni lo tih i fiah theihna tur zawk a nih hi. SP chuan zawl dawh takin a ti a. A thlem a ni ber ang chu. Lala i kha ka hmu a, midang ka hmu lo, a la ti chang chang mai. Mahse Lala i khan a hal lo che tih chu i hria tiraw? A tih lai chuan insut faih thawm ka hre zui a. Nu hruai ti a ni, tap tuau chung hian a rawn ti zui a. An phul zui hlut bawk a. Chutih lai chuan Forever a lo kalin sawi an nei tawh em? A rawn ti ve teh mial a. Thanzuali haltu kha Pi Hruaii, Pu Zokima nupui ka lo ti chu mak ti hmel pawh pu lo. An va la thleng tawi ve tih zawngin min chhang a. Aw, ka tih chu ni, mahse chhan chhuak leh tu pawh keimah tho ka ni. Case min siam sak lo a, tha takin kan inngaidam tawh. Titu aw chu a pawr ngang mai. Ngawi lawk teh, ngaihdam chhan chi kha nei ve bawk a, a aiah i pasal nen hian i mit mei veng miah loin an inkawp a ni lawm ni? Ti a Evis-a thil sawi chuan nizan lam min ti hre chhuak rauh rauh a, pi hruai zet chu ka lo tan rilruk ve teh reng nen. Ka mimal nun a nia, chung thleng thleng a sawi chu tulin ka hre lo, pakhat zawkin a lo ti hmak a. In pathum inkar tha tak karah khan engtin nge Lalai kha lo tel tih hi buaina ni ta chu ni. Ka pu, i fanu kha buaina siamtu ang chauhin i ngai thin a. A thiannu hal tih i hriat hnu khan natna nei ang hialin i chhuah nih kha. Mahse i fanu khan depression a nih bak chu natna dang a nei miah lo. Mi a damdawi i pe a, hmeichhe a angin i enkawl bawk. I fanu thihnaah hian hmuh i phur ve tihna nih chu Evisan a ti leh fak fak a. Tunah hian zah pah lo takin Minister a be mek a ni. I sawi awmzia ka hrethiam lo, ka fanu dinhmun chu ka hria alawm, ka chenpui a nia. A mamawh angin treatment ka pe mai a ni. Tuna a thiannu inpuan hma leh thudik kan hriat hma thil a ni bawk a. Minister chuan a lo ti charh charh a, Kha i treatment kha a nunna chhattu nih kha. A thiamzia hai lan duhna neih tirtu ni tlat. Lilipui kha Thanzuali accident zan khan a awm ve a. Amah pu nih vang khan a chhungten mi a anga chhuahin in ti mual pho a ni. Chutih laiin lehlam pawl ho hi an lo inberem leh lawi sia. I fanu tan khan rorelna dik engmah awm lo. A pa in a chunga ro i rel dan thlengin a dik lo fai vek. Chuan enge thleng ta zel chu nangin i sawi thei ang. Evison a ti leh salh a, ka bula over a ding chu tu thah nge ka va ti ru sar sar a, ngun deuh khan ngaithla rawh tiin hmui a pet sawi duh lek a, a hre sa tawh tih ka chiang. Ka tha nih kha, titu chu mipa aw ni a, Pu Zokima aw ngei kha a ni. I chiang a maw? Evison a lo tih chuan, Chiang e, a thiannu case ah khan fihlim a duh a, kan nu hming lam ri turin min nawr nasa thin a, kan nu thlengin a vo thin. Ka kham lutuk tawh a, inhriat angin politics lamah thuk zawk a luh ka duh a, kan nu in hmingchhiatna a nei nih chuan engmah ka ti thei dawn lo a, late i dah bo mai kha ka tan chuan a awlsam ber a, khami zanna damdawi barhtu kha keimah ka ni. Pu Zokima aw chu a ring lo khawp mai. Ka rin aina inpuang hma, nichin lawk te kha chuan a la pha nasa hle sia tiin over lo ding hnai chu ka hrilh a. A inpuang tawh maw? An pa in enge sawi ve? A tih chuan nur nangin ka en a. Pu Zokima zawk alawm ka ti chu min en phawk hle a. Amah ni lo, Evison enge sawi? A ti leh zat a. Thawm hriat tham engmah la awm lo. Tawng niah niah ri chu ka hria a, hmeichhe tap rawih rawih thawm pawh. Enge amah ni lo i tih chu awmzia ka lo ti he haw a. Evison a sawi fiah mai ang a tih lai mekin kan zo thei ta hram alawm. Zuai deuh raih a Evison a tih ri ka hria a, min ti hamhaih reuh khawp mai. Amah a nih loh chuan a nupui saw em ni? ka ti a, Over-a chu a thin ur deuh tlatin ka hria. Zawng phiangsina chu a nupui a chhan a ni maw? a ti deuh hluk a. Engtin nge in hriat theih? ka tih chuan awlsam lutuk hin pakhat a awm a, Thanzuali inpuan atang khan a lang thei kuar tawh alawm a ti tha ve mai a. Lilipui hal a ni lo tih in hriat theih dan kha nia ka tih diary kha ka tih leh chuan E, kha kha maw? Lilipui nat dan chungchangah a nu kan bia a, a nu min pek mawle. A tih chuan zawhna ka la nei cheu. A ni, a pa pawn a hmu ve tho awm sia, ka ti deuh hluai a. Awi sak hek lo le, i bialpa saw van nei a, Lilipui dam laiin a lo sawipui hman a. An thil sawi dan inang lo vangin diary a thuziakah ngaihdan a siam thiam a ni mai. Ka va lut anga, tual thattu zawk chu ka va sawi ange. A tih chuan ka pawt bet rang khawp mai. Evison kan zo tawh ti, engmah dang a sawi lo, ka ti chu tur fe in min melh a, hmel a mai mai chu lak tlak loh lutuk a ti leh hluk a, finfiahna tur i nei ami Pu Zokima inpuan tawh saw ka ti leh hap a, drugs a leina pa kha kan dawp chhuak tawh, Lilipui te inah saw hmeichhia saw kal a, police nan dawp khan Lilipui a hmuh loh thu sawi nain amah bak chu ni tur an awm lo a ti a, a sawi zawh rualin ka thlah hluk a, phawk fe mai chuan min lo en leh nghal a. Tunah chuan a chiang khat viau tawh a ni. Mahse, hriatthiam loh pakhat ka la nei. Pu Zokima'n a nupui thil tih chu a tih angin a sawi a, kha chu a nupui a nih vang a tih ah lo ngai ta ila, ani chu chhan engemaw vangin a hriatthiam theih mai ang. Ka rilru tibuaitu zawk chu enga ti nge Evisa sawn engmah sawi loh le? Va lut buai duh suh, an lo chhuak mai ang, Evisa sawn ngaihdan dang a nei nih ka ring, ka han ti ve tak nain keimah ngei pawh chuan ka hrethiam lo a ni. A duh nih phawt chuan thuhretu pawn awm a, ruang en diktute pawn an ti chiang thei ang. Evison Lilipui a thlah kha dar kua vel niin a sawi a, saw hmeichhia sawn chutiang bawr velah chuan minister te in a chhuahsan bawk. A drugs leina pa kha ko ang ka ti mawlh mawlh a, i bialpa sawn ka inpuan tir thei a ti tlat a, engmah hai kaw zo leh chuang si lo a ti nuah nuah a. A kekawr ip te lah chu a zen tha sek reng a, a ke te chu a per et et reng. Tualthattu lo zawk an man a nih chuan inthil chhui hian eng nge sawngsawhlawtna nei ang le? ka ti ve hap a. Hmeichhia zawk mah ni se a sual a nih chuan a sual man a tel ve mai turah ka ngai a. Hmeichhe chunga nem leh lutuk hi hetiang thilah kher chuan dik ka ti thei lo. Minute sawm dawn kan nghah hnuah mi thenkhat an lo chhuak a, nutling pakhat chu tap tih hriat takin a rawn insut hlawp hlawp a. A dar kuahtu chu kan minister ngei kha a ni bawk a, hmeichhia chu Lalai nu nih ka ring. Vena, i nutluangi hi va hruai haw rawh u, kan inah lo awm ula biak duhna che u ka nei a nia, tumah lo haw miah suh u, minister in a tih chuan tlangval pakhat hian zak dawh tiang hawla bai suih suih chungin a rawn pan a, Lalai thiante ho khan an lo zui ve thuai bawk a. Na ka ti e mai kei zawng fak te, in thiannu chunga thil thleng hi tawrh thiam a van har teh lul em? Ti a nutling tap vawng vawng ri chuan min ti hnim ve ruih a, a lainat awm reuh khawp mai. Motor ah lut a an tlan liam thlengin kan thlir ve reng a, Minister pawh chu a la chi chang mai lo. Lungngaih hmel deuh hian a chal a tuai leh thin a, a unaupa ngeiin a fanu that tih a hria chuan a thawng ve ngang aniang chu thawk a la leh hluai thin a. A rilru tur chu ka hrethiam pha kher lo ang a, A na dawn hle tih erawh ka hria. A va rawn chhuak har e aw, Forever a la in a lo ti ve sek a. Chutih lai chuan inchhung lamah thawm a ri nawk nawk a, an tawng luai luai a, an inhnial niin ka hria. Kawngka lam kan thlir lai mekin nu pakhat hi a rawn lang a, a pum dawm chungin muang fe hian a rawn pen chhuak a. Nang kha khawiah mah kal suh tih ri te, ka be luk anga ka lo let leh vat ang tih thawm te chu a ri nawk a. Kan en lai mek nutling chu a tha za lo hle niang chu kawngka pawn lamah chuan a ding vang vang a, hnuai lam bihin a kun ngal bawk. Mahruai, tih ri kan hriat leh rualin Pu Zokima kha a rawn lang zui a, a chiang ta kuar alawm, saw hmeichhia ngei saw a ni. Engtia rei nge ka tan dawn ka hre lo a, naupang ho hnenah i lo hrilhfiah dawn nia, thil dangah i rilru seng buai lo la, tha takin kan fate lo enkawl ang che. Chu aw chu a zawi ngang mai, a nupui darah vuanin a en ran a. An lan dan chu khawngaihthlak tak hmel an pu a, a lo thlirtu tan pawh hmuh nuam tak a ni lo. A pasal thusawi chu chhang loin a la kun lup reng a, a mittui a hru zauh zauh bawk. Rinrina tha deuhin i lo enkawl dawn nia, a zawng tawh ang che, va haw thuai rawh. Pu Zokima'n a tih leh chuan a hawi chhuak ve ta hram a, nu la va lai tak leh hmelchhe lem lo tak a ni. Min ngaihtuah suh, kan fate bak dam chhan ka nei hleinem, a tih ri ah erawh inthiam lohna aw ka lang lo. OC in a be duh che. Police pakhatin a rawn tih takah chuan hreh deuh chungin mipa zawk chu inher a, an nu zawk kha chu lut ve tawh loin a la ding ta reng a. Lala i pa lo kal phei nen chuan an in en chiang dun hle bawk. An inbe dawn emaw ka tih lai mekin Minister chuan a kal pel vut a, pawi khawih lo tu zawk station chhungah a awm a, a pawi khawih tu zawk a him hlauh thung a. Lo hre ve reng tu tan chuan insum a har deuh aniang, over a pawn a melh tur viau a ni. Ti rawh, waiting setah sawn thu phei ang, Evisa kan lo nghak dawn nia. A chhanna pawh nghak lem loin a jacket hnungah ka pawt rawk rawk a, a tang deuh nain ka pawt kal dawt dawt a. Kan han thu dun te chu a lungawi lo hle tih a hmel a hriat theih. Hetiang mai maiin a ti dawn tih hria ila ka pui miah lo ang mawle, a ti deuh hluk a. Evisa chu ka dem ve lek lek a ni. Chutih rualin chhan tha tawk a neih ka ring thung a, insawifiahna tur pawh a nei ngei ang chu.